Chong luri Ramhuai Chong luri kam hi kan khua tanga hlalo te van cheng rama omania helai rama hian saza le sakhi an latama sanghal muzeu zeu te po an la om thin aram hi kham cheng chetak le kalhar sang reng takania kong mu mal po om lo ma se sa an latama wang hian ka thian pa hi sapelin achuak fowa sa thom ni om tak ma se chan chhuwa thei si lo thom maksak tak tak hi a hrefowa kal thul pha nan ero amang chuang lo voi khat chu a thian pa nen helai rama hian an kal du na chuta an thil ton chu makan ti dunin angai nan shelo dun khop mai he an thil ton hi ti hian ka thian pa chuan min hrila chong luri khama hian ka thian pa nen kan kal du na a hmun kan thlen hnu chuan in nga na lai tur te kan soidun hnu in kan vak sanga kei chuan thanvong par omna lam chu ka pan ding nal nala ka thian pa ero si omna lama akal thunga kan kalna lai tur hi a sang ni ma se ain hlat lutuk lova ring dewa in au chuan kanin au pha kang ma se kan thom ero kanin hre phalo ti chuan kan pan tur lam ve ve chu kan pana ka chan tumna lai hi tle mina chak dewa phim khur tak le sa thom ngai chang ran ka kal zela minute zone vel ka kal hnu chuan ka han thleng chawa ka chan tumna thanvong par chu an tlan le tlan lo te ka chian hnu chuan ka chan na tur te ka siam zung zunga ka du to ka om na tur ka siam fel hnu chuan an ka sa chan lo chu hun tur ngakin ka thuta wang wanga sana ka ena dar thom lo pel to a aron chu harwak ka ring to lo in ring takin ka hmalam chu ka en rana nu athar boka ka chan chu ngei po ka in ring dar kar don ka thut nu in ka pia dewa tang hian sa thom di om tak ka hreta alo chuak ngei don ani ti in ka silai po ka mai thein ka da a ka hmalam chu ngun takin ka en renga ka thom hriat po lo hnai zela aron lang trep to tin ka thian pa omna lama tang chuan ring mang khengin silai puak dur maya chu vele ka the po chu thlang lama tlan thata daya ui tak chungin ka thlir vung vunga ma se ka thian pa chuan a kap tho tura ka ngaya ka omna atang chuan chukin in nga na lai tur kan soina lam chu ka pana thui po ka kal man lo ka pia deuh chong luri kham kan tia chuan mi pakhat hi lo thu a ram hmangai kor kan ti mai thin ang kha a ha a min lo nui vur vura thian pa I ramwak ani mo min lo ti a ka ramwa thu le ka ka man lo thu te ka hril hnu chuan sai chang ve ami tin ka zot le ta chu pa chuan o chang ve ani mayang chu ma se helai hi chuan sa chan tur awang emai kan pia ngolama son saza chu an om nuala pakhat phei chu achalin aki po thato viawania helai ram hi zong wa na chi po ani lo hi ti in min changa dewin ka ena sa chang in ti si in silai le ipte pui tak ngial po keng lova abul vela la mu tura ombok si lo a mel en chian ka tuma ma se kalamaron hoi thadu thlat lo a kun deuh thlata a thil soi zong pon ama ka mu chian thei lo na turin ain her deuh zel ni in ka hria a thu soi chu makati in rin tur nge ania rin lo tur ti po ka hre thiam lo a thu soi dan le a om dan atang chuan mihring pa ngai nin ka hre talawa kalsan wat tha a ka hriat awangin ni le ka ho photange ti in ka kalna tur ka eng zoka ka mi hmu pa omna lam ka va en le chuan alo om ta hau lo angai na hrelo takin ka han hoi kuala mu tur om to lo reng reng kalbo na hmana om lo ti chuan ngai thawak lo chungin ka kalta sok soka in hmu na lai tur kan ti ka thlen chuan ka thian pa chu alo om wang to a min hmu vele engei ka tin min lo zot wata angai na hrelo tak hian ka thian pa chu ka ena engma ka kap hleinem I omna lama khan silai kha apuak sia I kap tura ka lo ngai sin ka tia ka thian pa chuan I omna lama ani kha silai a puwa I kap ni ngei ta kei chuan silai ka kap lo reng reng silai rik ma khan sa thom ka hria a aron chuak trep ti in I omna lama tangin silai kha aron rita sia ka saka tur po atlan chiat pha dayalom ti in ka thil ton chu ka hrila angai na hrelo tak hian ka thian pa chuan awamak om ve kei pon sa thom ka hria I soi ang chi khan I omna lama silai kha apuak ta dur sia silai ri hlawin atlan cheta a I ka ni ngei turin ka lo ringa sin
khilai loka khian tu emoni ram chuak ka hmu le nga la kan piangolama sawn saza an tam thu le pakhat chal deuh an om thu te min hrila ma se sachang tura in soi si kha engma man ruama a keng bok si lova mihring pa ngai po ani ka ring lo mit khap kar lekin a lo bo dai le ngal ati bor bora kei chuan i ton ang chia chu kei pon ka tonga lom chong luri kha ma alo thua i soi ang chia khan sa om na lai te min hrila a hmela chu ka hmu chiang thei der lo ka thian pa nen kan thil tonen ang chia chu mak kan ti dun kher mai ka omna lama silai puak ria hria keina omna lama nge ya puak ni in ka hre bok si chuta kan mi hmu le athu soin ang le zel bok nen he minia kan thil ton hi chong luri Ramhuai an lo ti fo hi ni in kan ringa a hun lai khan lo om vak lo ma se an hnuwa ngai tu chian hian lo om du takani ti in ka thian pa chuan helai rama an thil ton hi min hrila makka ti top thei lo an thil mu le hriat zong zong in ang thlap hi Ramhuai thil ti ani ngai kei chuan ka ring tlat ani tum tutlang Ramhuai ziak tu se na tlaw tum tutlang hi char run ram chunga omania he tlang ba ka ai thur le tar pho tlang vela an che dan po soilan kan tum don ani khuang choi thla ni ruk sang ni le som ni lai jana tlangwal huai sen tak lal ruat deka kumsom ni chu char luna tanga kilometer thum vela hla dar zol dil kama ariaka a soidan chun zandar sari vela ni ang khom zai ri dup ka ria khuang po an vo war khop mai ngar chi pho an ni emokatia chu mi hnu lok chuan an soi hriat thei che si lo hi au thom ka hrele ta a sachang ni mai tura nga in kamuta a ka riana thlam pia lok sen vung mual lama liam ta in ka hria a re duaka kamhuil ta thuaya dar soma ka hara jun ram thiarin ka thota a ka thau chia chu mei chalian pui lu hreu re ru eng do phu thi thlam kong ka lo dak lu ta lo lu tura ka ti chia chu mi hringa ni lo ti ka hrenga la silai chu ka tuma ma se ka che thei ta hau lo mai ka thau silen hli min a lo lut nga la ka lu bak che thei to hek lo ain phel ruak veka keipo mi phel ruak veka ni ome a taksa chuan lumna renga nei lo rei fe amut nu chuan ngoi rengin a tho le a ka ril ru nuam vak lova a zan chuan ka hota ani ti na soya lo nei lova an ngai tlangwal ruat di ka meu a zan hota chuan thong hle a a soi zel danin dar zol dil vel hi a hranga a riak to an hlo em awangin lukol rotin an dam lo thin an ti po ka hre ve fowa ma se ka hlau ve ngai lem lo ni danga ka putte ne na kan ria po in thomak tak kan hre thin khatia nu pakhat lo lu ruala ka che thei tami lo le ka har nu a ka ke korte le thom nu dang tlang bana lo in bang diam si kha ti khop mai ati bok hei ba ka hian ai thur tlang le tar pho tlang loi chet na le khomu choi bo an tiang hi soi tur a om nuala a then chu an hmu then an bo hlen boka an hmu le te chu pakhat na thang liana kumsang ni le pasari khan amak pa nen na thiela tangin cher hlun lampanin keinan kala tar pho tlang chan ve vel an thlen chuan tlai lamani to a dar khuang luyan pela an kal zela chutia thamuang taka an kallai chuan palian tak hi pali an lo kala thang lian chu an soi sa hrep maya a khoilet ve don chuan an na ve thei si lo amak baina puidona an thom ba ka hre thei bok si lova ati ngai na hrelo chuan adin hli atangot maya a toba thang lian ta ya chuan a pom tatat maya an pahni chuan Ramhuai pali chuan an hnuk ta hrep maya ni chu upain lo fing khat an tiang vel an hnuk ani thang lian chu a bo beta a tong traya an kalson du chuang lo a topa lalpa min puilul te an tile a che deuh sok an ria a an kiang ta chau ani pahni na mesak lalmal somale zakap thanga kumsang ni le pakua thil thleng mai kha ania tar phodaya thang thleng su tura an kal chu palian puina hruai bowa nga cheng puya ta hruain chim tui pui lama a hruai le daya chu tatang chuan jingkara ai thur tlang chi pa da in jingkara vek tui puya a tho thlak pui le a an zong na sa hle ani a ho hian a tong thei lo ti a ma se a tha ve le hramani thumna zai oni cher hlun
kum som ngami ania kum sang kha zakua somriat pathum a chawhme zong ni thum zeta bowa khotlangin an zong na sa hle ama zong tu te po a au donin aman tu ten tongan phal si lawani achang phei chuan an rap thuak thuak ani ome mei thai ma ni to ka pathian thu oi takania ni thum hnuwa alo chuak lol mai ani palina chon hleya ngar chip khuwa khosoi khoma wanga cher hluna omania tumturam the tumin thlama achol lain palian takaluta arek waka alo tang ve vak mai boka thlam chuat zong zong po aleng phok vekani ome engemoti tin atal chuak sama ngoi ringin akal vele mai ani pangana purau khama kumsang hajakwa somruk pali khan cher hluna pahuai sen purau khama chu tumtutlang leikakram nei komin amaina riaka thlama ka omlain no pang pakhatalo luta a harin anin hlei em maya kaning lutuk chuan alua ka kuk talol maya rang takin atan chuaka ahnu loka anu nge ni mei che o ngei mai chu kan vaw ngo khok rum khopin a ang ta piap maya chu minu loka lukol rotin kadam lawa atia parukna pusang dola thingsai khuani in sang khajakwa somruk panga khan a fe ho chu tu ti riat lan choya barmaram leisen khodaya anda ringota chiau chunga kan thlo lai ka ria tlak hlo na po ka nei lo min thlo puya leisen than mual bula min da ringot mai ani ati ani pasari pulal nga ka tar phau khuania ni khataram wak chu thinglera tangin thingfakin an kho wak maya mak ang reng tak chu thingfak chuan le thleng hau lawani ani chuan tlan khalavom let ve tuma ma se vom tu te chu anin son zela thin rim tawin a ho tarngot mai ani